excel trick pakhat en le lo kong hei hi excel lang khang kan han siam ta ni chu bi excel la kan siam chu kan han print out don ta lo chum bung noi te kha om thin en tin nan print preview en taila ko hetiang lai chau lo lang ang chi te serial number le name chau lo lang a hetlai mi expenditure kha lo lang ve mi alo di chu next page ha om dai a hetlai next page click taila ki next page ha lo lang dai di tianga next page ha lo lan dai chu adin page kha ta om tur kha adik si lawa kan print dik lo kha zel don ani chu mi chu ti dik thai tur chu anin a se la hi kan po dik ebo page layout a hetlai a wait ta hianin automatic in ziana hian one page ti hian kan dang chuan ti khan print preview a han en le taila print preview ti khan one page kan ta kha chuan lo dik thlap to don ani kha engemo excel la tanga thil kan print don velin a setting sahi kan uluk manga yadi chubi di lo chon paper kha kan lost track thei kan location hi changur kon zotlang peng junction tam na lai tak basan let existent vel omna khani heta changur kon lai tak khani ya computer zir do ni chuarin lm computer institution temin lo pan la hi du thu sama thiamin kan lo zip ti don chenia